Thlai thar leina tur pawh hi DRH dah kan sawi thin a, a theih loh awi su min ti thin. Budget pawh vawikhat mah la pharh ve lo ania, an duh duh an sawi lawm min ti thin. Ni thum chhungin DRH dah hi kan ti hlawhtling nghal e. Awle, zpm an inzawrhna ber pakhat chu thlai thar lei chungchang a ni a. Thlai thar hi rek awm sa vekin an lei tur thu an sawi a, hmunphiah pawh hi kg khat cheng za a an lei tur thu hi an lo chhuah tawh thin a ni. Tichuan kan han thlangtling ta a, amaherawhchu tun dinhmunah hian hmunphiah chingtute hmunphiah ching hi lei theih a la ni lo a, a buaithlak khawp mai a, hmunphiah chingtute an khawngaihthlak awm tak zet a ni. Hei vairengte hmun piah ai tlangza hmun piah hmun chu sah lo la tam khawp mai hei hralhna tur awm mumal tawh lo kg ah 25 an ti a hei an kan huan neitu te hmun piah neitu ten mang ang khawp mai tawh a saw saw lai piah tlang zawng zawng saw hetah saw sam la hmun piah. Keh lo vek hemah lah hian inse hei kan hmuh phak chin saw ti hian man man a man a awm loh avangin kan han dah tawih mai dawn nge mawni dawn ni hei saw fa man nen engmah awmzia awm tawh lova ah chuvang chuan van neitute pawh hi. Kan hmang ang tawh tak zet zet a, kan sorkar tak tak hianin hma min lakpui thei se la, ah inthlan hmaah hnathawktute tana ding tura an intiamna te kha tun hi a tan han lak hun leh an thutiam tih hlawhtlin hun chu a ni khawp mai hei kan hmang ang tak zet zet a, Aitlang hmun Aitlang huan ah vairengte te ram a tam zawk hian kan la kek lova amaherawhchu hei a manah engmah han inngahna tlak a awm tawh lova tihian kg ah 20 in ah a la tute hian min laksak tawh si a hei kan han tawh tute pawh hi heng khawngaih tlak awm tawh tak zet zet a tihian nisa nisa sen hnuaiah hmun phian kek a. Ni khatah sangkhat man keh pawh hi tun tu tunah rih chuan a harsa tawh khawp mai a ah kum dangah chuan sawmnga atanga sawmruk inkar a hmunphiah hring kan hralh lai a hnih nga rawn tla tak tlak tak a hi chu keini tan chuan mang an tlak tak zet zet a ni tih hi kan sorkar hian min hriatpui se a duhawm khawp mai. Sorkar pawh hian thuchhuah siamin an lei leh an lei leh theih loh thu hi ih an zep lo a ni. Hei Facebook post hrang hrang han en ila hmun phian lei theih loh vanga buai an tam hle mai a, hmun phiah chiangtute an khawngaihthlak awm tak zet a ni. Tunah hian hmun phiah chiangtu tam tak te chu ah an mittui a tla tih la kan sawi sual awm lo ve. Tih theih loh tur pui ti thei tur anga mipui min bum thin hi a pawi tak zet zet a ni. Tun chinah chuan hetiang hi thleng tawh lo se tih hi kut hnathawktuten kan duh ngawih ngawih a ni.